Khuangchera puk kan thleng thla a helai hi saw leh saw a inkalh ve a luh man te hi a awm ve a cheng sawm an ding pakhat tan kan lut ve ang Government Aizawl College YSC te rualin pukah kan lut ve dawn a ni thla kan la ang aw Puia GSC Treasurer in caving manners vel a sawi dawn a. Khuangchera pukah hian thiante kan nghah khawm mek a a puk chhung hi ka la lut chiang bik lo a eng ang chiah nge nih kan en ang eh u rami zawkin a sawi dawn a nih hmel hei camping winners. Pu ka innu reng reng khanin bengchheng awi miah lo, a chhan chu chim ta se a ngaihna a awm lo. Chuanin bengchheng lovin in kal ang a, i light in nei vek tur aw. A bulah hian tlai te reuh te lo ka ve a, an hung deuh thlap a, duh duh luh theih loh ni luman hi cheng sawm a nia, chuan e luman 20 hmahruaitu tur hi Puia a nia. Chuan a third ah a lut dawn a in hlau lo maw hlau em Pakapu ka lut tawh nih chuan in experience nei tha chu Pakapu ah ka la lut ve miah hlei nei aw kan lut a a hei bawlhhlawh lo awm nghal a ni hetiang te hi peih peih chhuak ang peih chhuah zel tur chuan tlai hi a lo eng rih a chuan tui te tling tui te tling nasa anih hi fimkhur a ngai dawn hle mai chuan kaw neuh neuh a tam hle mai a hei mahse thuk lo saw chu tun hma chuanin sa vel pawn tawm nasa ang ih bak bak pawn tam anga mahse tunah chuan mihring in kan tlawh pawh nasat tawh avangin an tam lo a chuan hei pu kha tle nuar nuar kan tih thin kha tui hu tui hu rawn tle a ni chuan thing zei dawh zawh tur ten kham a aw lawk aw. Thing zei hi a rualin rawn zawh suh aw pakhatin a zawh chhuah hun nghak zel rawh inpuih chang te inpuih chang te hi a awm a hei lung te an lo dawh a nih hi rah chhan ka rin ai chuan an ti an siam tha mah mah. Hei helai chu zau ve hle mai chuan umm kan harsa em em kha a awm lo a ni tiraw harsa lo chuan helai hi lawn chhoh ngai sang ve deuh a awm ta a ni. Tlai hi harsa ve deuh lai ni hi. Khawi teh aw. Aw rap ve aw. Tlai hi harsa ve a ni aw fimkhur a ngai a keimah ka chho dawn tiraw aw chho thei e fit sawm fit sawm vel yes ka ti ang tur kha a ni hei har lo ka tih dan hi lo en rawh aw ka ka a. Kan chho vek leh lo ti hian ka lo chho dawn min min rap dung em eh ngai lo chuan khu a kawrawng thla a kulai khu thu khawp mai tui tlai pawh i kawng a hnuai khu tui duhna kha a nih hmel chuan helai chu thiante rawn phei char char a kan la thui vak lo a ni. Tlem in har ve deuh a helai kha se tinga tough em em a ni lo tlai hi car na car khu khu tlak theih na ania mihring reng chuan aw aw nice khu lo thian dang te tlai fimkhur leh ngai a tlai kan tlak tlak chuan khu khu lai kawrawng tui khu an dai pur dawn a ni. A lut hmasa ber tan chuan kawng cher atang kha chuan hmeichhia nei ngai a lut a a huai khawp mai bakah pawh luh sual theihna tam helai kherah hian kal lo ta se hnuai te hian kal palh ta se a kut tlang miah dawn lo a a zawng buai ve nasa viau chuan puk pang hi lung chang lutuk a ni lo a lung lei lung ang ve deuh kha a ni harsa i ti em. A tlai hi hei chet ta a ni a sei sir zawng a luh phei ngai a dul nei deuh hlek tan chuan harsa ve leh deuh hlek ang chutah tleng tleng tlang chuan kawr anga tlak thlak khu nia fimkhur chu ngai ve hmanhmawh miah loh tur. Tihah hi chuan bang bang pah hi nawr bet ila tha duh khawp mai chuan tlai lo zau leh a a hei thla te lo thil te lo ziak rang nasa heta mi tunge hming kha Dorini. Keimah maw? Keimah. Amuani. Hming ka lo hai leh thin. Maw heti lai kan dan tawp hi. Huia huia speed speed kha down hret aw khang lampang an fal dawn. Puia khawi lai nge a eng a awm? Ih chung lamah khan kawng a awm em? Ai ani zawk chu kha tap phei khan. E te chhuk tlang ngai tih dan maw? Khuang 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 chera pawh kha a bo ve nasa viau ang tiraw puk ah hian chhan chu kaw hrang hrang a dam chuan hei umm pipi a tih vel te chuan ahh TYSC tih te KYSC tih te ehh hetiang hi tih loh tur a ni puk chhung kan luh phei hi chuan ahh mihring te chenna loh hmun lutuk a ni a kan kan hniak leh kan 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 ke hniak leh enge in vel bak hi kan hnut chhiah tur a ni lo a puk chhungah hian bawlhhlawh leh thil dang ziah ran ang chi te hi kan hnut chhiah tur a ni lo. Chuan duh aiin kan kawngter pawh pawh hi an chei nasa a ih rah chhan leh eng eng mawi khan tih kha kha a hlutna ti bo ka ti khawp mai a tha lo mahse a luh theih loh miau chuan a ngai chin tawk hi a awm ve a. Chuan helai hnuai hi lo ka lo awm ang aw. A ngai tih em nangmah hi try leh duh em yes ahh a mawni tha khawp mai e helai hi ni lo kal daih dawn ha awlsam daih in awm thin a hnuai hi helai lo kal rawh awlsam. A ring a ring chu hre ve em. Bak bak ek ri nam ka ti. Trim ve uai uai dawn ni maw tira. Helai hi han i i the tree ni mi kha. Dorin han lam han lam lawk teh. Tian han phar lawk teh. A zau zawk tian i lo ti zawng zawngin ti zawngin ti zawng awi hei tian ti hian ti hian ti hian ti hian ti hian a zau zawng hma lam hawi rawh aw ti khan a mit a chhel tu ka hmu lo ang ti khan bar phar rawh vei lam kha vei lam kha phar leh teh aw hei lam khat vel a ni fit nga ain a zau tlai hi chuan chung lam khi chu khi dah fit sawm fit engzah nge ni le fit sawm hnih panga ai rawn sang dawn chuan tlai hi ko lawn ngai a awm leh a fimkhur rawh aw torchlight kha hmuam la seh kawh la lian lo lian lo hetiang chu seh kawh thin lo Thlir hi kele a a khawi han han englo rawh inpui rawh a englo tur kha lo dang la hmeichhe tan a va har dawn ve. Chuan yes hmeichhe tan a va har dawn ve ko ding ang aw ko ding dawn mi rah chhan ah. Chuan kei pawh min tlawh rawh. Ta hi har ve anih hi. Tunah hian mi lut kan tam ve khawp mai. Rin ai tak chuan tough ve deuh tough ve reuh zek. Chuan tlai hi feet sawm feet sawm panga vel lo chhoh ve ngai a nih hi a mul hi a bawn dawn a bawn dawn hei hi a rawn kal zel a hnuai lam pawh tlai chu tlem chuan a har ve deuh a ni tih a nuam i ti em tawng bul thei e. Chuan tlai pawh keh chho leh a umm tlai pawh thil a lo inzir rang leh a ni kan chhiar mual pho leh duh ngem aw. E lo zim leh a tlai hi tlai hi chu enge bawkkhup a chhuk ngai hi chuan bakhram bakhram ri ka hria. Heng bang chu a nice ve tui tui a hnam a nih hi. A hnuai pawn kan tui nghak ang chu e tlai hi kawrawng yes en tuk e. A in to aniang a na tih dang ah enge hei tla na a ni lo nui na ania chuvang chuan a chung a san zawng a theihnghilh a nih kha chuanin chulai hnuai saw kawrawng phei leh huau a luh chu kan lut lo ang. Nit 20 leh chanve kan lut tawh kan lut rei khawp mai rinai na thuk hi thuk. Tlai kar ve deuh pawk ngai leh Dorini sir Dorini kal lohna rawh an kal lo Dorini sorry i hming in nalh lutuk a ka lam thiam lo reng hei tle leh nuar nuar tawh a. Takhan ding khawm lawk ang u aw. Rawh ka dinna lam hi chep leh si. Kan chawlh dawn chuan ka kun reng peih lo. He tiang kan sakawr thut ange rem lutuk. Puk chhunga scar ei common lo leh dawn le. Scar hi hrisel aniang a hran a kal em mai. Chuan caving man ah pakhat kan sawi ang ih tiang a buk a luh reng reng hian kawngcher a buk te phei chu mi zawng ina an luh theihna hmun a ni tawh a hei thil. Kan thil chelh tur te tih ang te hi a nghet tha nghet lo te enfiah hmasak tur a ni a chuan puk chhunga thil nung hi puk chhunga thil nung hi tih nat miah loh a ni a chuan umm puk chhungah hian bawlhhlawh hnutchhiah loh bawk tur a ni kan ke hniak bak kan hnutchhiah tur lo. Wow kan kal leh tawh ang. Hmu thei ang. Le, va pui ka tih pui a, kal theih. Amah ka kalna lam atang khan a awlsam zawk a hnuai ah. Van rei reuh hle rin a in. Helai atang ka en chuan a reflect dik lo zawk ang. A chet ve leh a ni tlai pawh hi. Hei helai hi ke hi rawn rap rawh. Bang bangah khan in nem bet chiah maw? Tang a kei ko dawm ang che. Tha tiang tur pawh a ni. Tang lo chiang lutuk. Kan chung lam hi sang lutuk tur a ban fit chuan bang a rawn thlawk zui zui mai. A chep ve zia hi hei. Bang leh bang hi in tam thei. Helai chu khal deuh tan chuan har dawn ni. Yes hei. Tang lo ang. Oh, nice. A thuk a thuk thla ve leh a tlai hi. Puia kha lai han lawn a ngai leh em? Ai chuan eng kal tlang daih thei nih hi chhuk thla kher lo in maw? Fan nice ve hei a bul bul neuh neuh mai chuan hei an kal dawn nia aw. Hmanhmawh hmanhmawh miah suh aw. Chungah khan a rawn kal chho thei dawn em ka ti deuh. Aw kan lo kal ang a chungah hian. Kawng le, kawng le. Umm. Oh. Nine nine. Bangah khan in tlawh bet thiam rawh. Bang leh bang hi maw khian in man beh nan hmang rawh. Nine. Na lo ang. Dorini aw chho thei Dorini puk luh luh chhung tlai hian kan phei ang chu. Tihian kan intlawh bet anga ka kal dang hei hmuh tiraw bangah khan in in ti tight la maw Ui ka ling lo ka thiam lo bangah in nawr bet rawh Bangah khan in nem bet la maw hei hei tak a intlawh ta hei lamah thil ka intlawh bet hrethiam em hei hi ka phei theih hian nice. Ka hi ka thawk ang ai aw chuan in nem bet ang. Bon lutuk bon lutuk saw chuan rawn be phei chuah chuah mai. Mahse khalai kha chu muan muani te ho kha an thei ve em. Mipa in an kar cheh vek tho lawm ni tlai in kan lo en chih e tih lah ngai lo ang chu maw. Kan lut ta a rin aiin khuang chera pawh hi thuh ve reuh a ni. Rin rin tlak lutuk khawi tlak lutuk a chep leh pek ve tiraw. Ka ban ka kut ka dah ngai leh lo. Lo nghak ve la tiraw. Kan nghak lawk ang aw. Pawn kan chhuak thei tep awm ka ring. Thli thaw ka feel thei in ka hria. A khai tlai la chuanin kan ta thui viau ang. Kan insawh nasa kan lu kan sawm. Dorini aw Dorini na san zawng a theihnghilh ve a ni. Puk chu chuan san zawng theihnghilh hi a awm a. Thian dang salah chuanin an la inpui tlang a kan inghak khawm rih ang tah hian chuan ih mi he hemi puk puk dang hi chu equipment te nena luh ngai a ni hei chu equipment nena luh ngai a ni lo a umm mi na zawng kan lut thei a puk lut te pawh hian hei pawh san zawng a rawn thei hi puk lut te pawh hianin eng nge kan puk hi kan humhalh that a kan ama leilung pian ken hi. Kan zah sak a, kan ei kan tih danglam loh hi a ngai a ngai a ni. Heng puk te hi nakinah chuan foreigner te pawh rawn lut ang khang ho kha keini pawn ram danga kan zu luhin kha bulb te an lo chhia a leh dawt te an lo dawh khatiang puk kha chu kan ngaih ho em kha maw khatiang puk ang khan kan puk hi kan chhuah ve tur a ni lo. Lung te a lo tla ve deuh a hei tiang te hi lung tla khawm a nia chuan hei enge tih ang chi hrim hrim kan chelh te hian a nghet that leh that loh hi a nghet that leh that loh hi kan fiah hmasa ngei ngei tur a ni hei phawt ang a a mawni kan en leh ang. Chuan aw a lo eng uar tawhin ka hria thli thaw a feel thei tak tak aw ka hmu ta saw tut kawngka kan thleng ta. A tawk reuh khawp mai khawng chera puk thuk zawng chu mahse hmeichhe nena luh chu har viau eh sorry sorry ka lo en theih nghin leh thin tihpalh tihpalh a lo kal tui lutuk a ni aw ka thleng chho a ka lo en ang che an ti ila lo kal leh si mai rawh. Kawngka kan thleng ta kawngka bul chu rang leh ta ruai mai chuan bawlhhlawh hi kan theh chhuak ang tih ang leh lutuk hi chu tha lo le hei hi lo la rawk teh le. Hei pawh tikhat aw a lian zual a chhuah na hi chu a zau a var zau leh tawh khawp mai lawn lawn ngai fit sawm vel a awm ve leh a eee puk ka pawn a hi a puk lut ve lo te. In berh ve lo tlat mai chu Puia chhuak hmasa ber a dawtah Doreen chau em Amawni Amawni fit khawp mai Amawni chau lo tawh Outgoing leader leader leh aw hruaitu Sophia i nia chuan heta hi. Hei chu hming ka hre lo. Ahh fai bik ve hei chu. Aw a minute 26 kan lut a chuan a hnung lam kan kan chin kan hre tel hriat a hriat a i chin i hnung lam chin ho an let leh maw i chiang em aw. Chiang bik lo ni i. Kan thian ang te a rawn chhuah loh chuan an let leh ania a rawn chhuah ve hram tur ania zir lo khawp mai mi engzah nge kan chhuah kha aw mi pariat kan lut chhuak a thian te dang ho hi an lut chhuak lo in an let leh a nih hmel a kan lo nghak chin phawt ang a saw lamah gate lamah an va phei dawn a an va fiah dawn a ni aw pariat bak kha chu thian dang te a lak a lawh ah khan ah harsatna an tawk nge an let leh a nih hmel a chutah. A luhna lamah khan kan phei ang chuan a luh a chhuahna hi kawng atang hei a hla vak lo a kawng chhak a ni a helai hi rei road kha a ni leh a harsatna chu awm lo mahse hei kan berh khawp mai berh inhuam ve chu ngai. Kan thiante an let leh emaw kan tih kha an lo la let lo an let lo a ni awm a sir rem te nen hian. Kan lut kan zupui dawn a nih hmel be balh balh hlau deuh balh a ngai nge nge ta e aw a a ni lo zawng a leh luh te pawh hi tha ve hrim hrim alawm le. Chu tawng tawng ka hria tawng kan hria e ekhai thian te u in let emaw kan tia kan lo va phei hman tawh lo awm an tang zuai a e a zia lo ve aw in na lo maw Nuam em? Eee muan muan i te ho chu tah hian kal thei lo ang an tih kha dik a ni maw? In rei em mai i mittui tla mi? An let an let leh ta a beidawngin an lut leh an let leh ta maw kan tia an sut lamah an lo va phei hman a. An la tam em? Kal harsa mipa hlang nge hmeichhia an la awm em? Eh a nih chuan zia chu tiraw. Aw thian thian te kan lo kalsan hman tep alo hei a rawn thil chhuak ve leh si a. Muansangi. Zan ah inbual lo a mut tur aw. Bal tha e. Siam siam i. Enge ang i tih khawng zira buk chu. Rin aw. Rin na in tak a nih hmel. Aw ka pu ka lut tawh pawn siam siam i. Ka pu ka lut lut tawh kha a tirah kha chuan hmu lo deuh mahse ka pu ka lut tawh pawn an hmu tur a ni. Aw a rawn bawk chhuak nasa mai hei pawh aw zasiam in kai chho e in kai loh tur hei i tla leng e aw eh chu aw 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 a hnawh chho tup tup mai hneh sawh lawm lai mai. A rual ten rawn chhuak ta vel. A rual in pathum te rawn chhuak tawh an hawn tawh hlawm tur hei. Sawta tang i rawn um phei leh mi? Eh nih chu. Huai sen hle mai. Pali vel an la awm a. Eh hnuai pawhin rawn kal ve. Camera lam rawn hawi ula. Last man ami hei hi. Last man. Than kan kan lut chhuak ta vek. Chau em. Hei hi chau. I va ber lo bik ve. Eh a kawrah hian ber a lang lo a ni hi mahse huh tihian kan phei ang chuan an ni hi chu base camp ah khutah vai pawn tho ah khan an riak leng a chuan ah keini chu kan haw san ang ah leader dang te nen outgoing leader wow. Vawi vawi sawm i tih theih chuan two two a sak tlat mai three aw kan duh tawk ang. Aaa ailawng leh khuang ailawng leh reh ek. Khawtlang te an fak awm ih hetiang hmun Reiek tlang te khuangcher puk te leh hmun dang pawh hi an vawng faiin an enkawl uluk a hetiang ang hian Mizoram khaw dang pawh hianin hetiang kan hmun neih ho hi ih midang hmun dang atanga an rawn tawh tlak hian kan chei ve tur a ni sorkar tih kan nghak tur a ni lo a kan khawtlang keimahni ina hma kan lak nasak zet loh chuan midangin min rawn tihsak dawn lo ni e awle kan phei ang kan lawm e.